โอเลตุนตุมาจนซีซั่น1อันเสียมทัดเลขกันเอ็นเฮาโดนะ BTT ซีซั่น4ชัวนัวรินพักปากะอลาร์ชาวตากะวางคันกันรีแคปมาสักซีซั่น1ค่ะอายะควอลิตี้ทาเลเอ็นอนอมจอกนั้นอันเสียมทะเลอะสตอรี่ไลน์ปออันที่ดังลำเล็กบอกกันนี่เอ็นตุทาร์ตัมตักเตนะอะสตอรี่อันเรียลเชียนเทนั้นซีซั่น1ปางไงเอพิโซด12อมค่ะเอพิโซดทุ่งเวลาอันรอนเสียมเรมตาอันนี้จุๆซีซั่น1สเปเชียลเลซีซั่น1รีเบิร์ตอันตีอันนี้ซาเวียนเลมาสเตอร์เอียวเราที่อินตันดานอันหุ่นมาสลัมอีหันเคลียร์โฮโดนี่ละอาศินอินเตอร์เนชั่นคอนติเนนต์ปุ่มปรีอัลเคมิสลาร์ตักยาวเซนยาวเหล่าที่อาเชียนบกจูอัลเอาหลังอ่ะมีประคัดโฮโลโซสมีมูกูติมิงปูชวนยาวเซนเทคนิคลูเอ็มไม่เฟลมันตราจูลักสักตุมินอาเบียมูกูชวนเฟลมันตราจูอากุตาหลานไม่ตูรินาทีมาเซมาสเตอร์ยาวเซนชวนเงตักินอันนาระจูปัจจุเฟลมันตรากอลตูรินอัดลิงเหล่าตีเล่เฮตียงเทคนิคลูตุกีอามังมีเนน่าเห็นอเปงไงระวังตีอาศัยอาศัยจอดรถชนอันปังอินการะอินเบนันนัสเลจอดอัดช่วงซุยมาละช่วยอินเบลไลจูมาสเตอร์ยาวเซนซิร์ไลฮันเฟงชนเลี้ยตังอินอลาวเคลียร์เรื่องนี้มาสเตอร์ยาวเซนจูมูกูลักาชนอัดจุงนุงจอกเลียมาเซมูกูชนฟิงตักินอัดช่วงกับมังตัดลัดไม่ยาวเซนจูเบลวินยาวเซนซิร์ไลฮันเฟงจูถาตุมินอบิตุมตัดทุดไม่ยายาวเซนชวนอัดซิร์ไลดินหุนล้อมตะกะอมอมูชวนรังตะกินปันฟัตา protective barrier เสียมินอาหุ่นตะกะอัดฉันหิมมันเล่ามาเสะเฮงสงสงหิมูกูเล่ฮันเฟงเตรัวมันนาเวกะเหล่านี้ฮันเฟงชวนยาวเซนจูอัดนุ่งนำมาตั้งชวนอาวิดตั้งตาจอกไงยาวเซนชวนสุดเตียงอัดซิร์ไลอังไงนัดเล่อ่ะไม่มินอัดจุงอัดเตียงทิลอัดที่ทำให้จูเชียเทียมฮาราติเลียฮันเฟงเฮน่ะกะฟ้าอังไม่กังไงเชียเฮเตียงทิลที่เองติ้งเฮติเทียตีฮันเฟงชวนอินเฮน่ะกุมตั้มตะคุณกับมังตัวมาเสะติงเอเฟลมันตรามินสิร์ที่ดูเราอัติยายาวเชนชวนเฟลมันตราฟังไม่เตียนที่กระจุงไอที่ดูอโมอัติยาอะไรรู้ชัวนั่นแหละเอ็มมาสวยเทตัวเราเลี้ยงตักตัวจุงชวนตุยปุยชวนอัตถาอธิมาชวนยาวเชนชวนอัตราจูอสเปซริงอาศิลตาอัตราจูอาหุมหิมตาอันนี้ที่ชวนกุมตั้มตะกะเลียมาจุมิหัวสาวกลานมีปนเอาปังประคัดกันหัวอันเอาปันเตะตั้งตัวอินตะเล่นมักตักอะไรกุมสมประคัดอันอินเลเวล2 do ze athleng theani mishing piang to zong zinga do ze athleng theino pang berni in genius tin a ming thang hlea an kan chu klan chakle ming thang tak ani pui the nge an ring vek ani ma se thil mak tak a thenga a cultivation chu ma son theilovin a top thuta chu be ni lo kum som panga ani to join a level chu atla hiam zela level 2 do ze atangin level 1 do ji chi 3 star a atl hale ani chumi wangchon mi zongzong an husit tana an klana mi tengei po chuan an nui zata bol hlole man tlak lo tin fiam thu tho nan an mang thina ni ziaba empire ram chunga om utan city a sauklan te chen na huna chuan sauklan shoi tu sawena pani bok sauzan he na chuan eldal pakha chuan sauzan he hi pomlo ifa pa hian tangkai na anei to lo kumthum songin ma som chu soilo a cultivation level chu atla hiam zel ani kan sum le pa hi atan kan khoral thei to lawang a hlut na om chun chu mis na lan net an in hol na chau hi ani chu tiang lo phaise chun klana tang no chau hi ani kan du to ifa pa hian kum khat nuwa ma ala son lo ni chuan adin hun poi lak sak ani to ang market ta gata athang tu ri ni atia thousand chun ngoi tu ra ti in afa pa chun man tlak lo ani big lo ti sein hetianga thil elder ten an ngai tu ani chuan nam shroi tu anga om reng chu adu to lo ti asoya he athil sei zong hi sawian chuan pona tang chuan alo shreveka athim rimin arelu anah le achakna le turin thorim le zol angai ni in a hria chu tumru na nen chuan aruma akhir le a in cultivate tum chuan a bei le ta a reife a bei nuwa po chuan om zia reng om theilo a thim rim hle chu ti lai chuan chia hlo pakhat chuan young master mystic clausek atangin mi an lo kala I pain main hall a hundu che alo tia rang takin main hall lam chu apan nga la hola chon family member da chu an lo thu khong vek to a hol kol ve chon ho chu an khat vek to tia hu thuna ruak am hu noi lo tuma chon an bula thu turin an som lawa tuma an lo ngai sak lo bok ma se apia dewa me che pakhat eng tiklai me puwa sawin ngai sak tu le nui so ve ngai lo tu chuan akianga thu turin alo tia me che ming hi gozu narani sauklan thisen zomani lawa ma se sauklan a hian ate te atangin a khosa ani sawen chu zunar bula chon kalin lom thua thila zunar bula chon athuzui ve ta chumi nuwa chon nula pakhat chu sauzan te pa chon lo pen chokin sauzan le elder ta chu chi baya buka
Southern chuan tunge ani a hre mai lo nula chuan nalan family ami nalang ianran ani thu asaya Southern chuan a fanu tur ani thu sein kumtam tak a hmu tol awanga a hriat ngan mai lo thu sein ngai dam adila nalan ianran hi sawian an no pan line ain hual tira sawian an puila ni mai turani nalan hi mi talented mai ni in Mr. Cloud Sec leader in chuan ai lo tu turata nga aruatani nalan ina alo kalpui elder pakhat chu alo din chuaka Chief Siauzan yang lady ne na inzom thil pakhat chungchang chingfel turin kan lo kalani Miss Nalan hi kan shet angin Sec leader lani mai turania tin sawian chungchang hi kan hrevek to bok chuwang chuan yang lady zomna von himnan ifa pa sawian ne na an in hwal hi kan sel kan tu ani atia chu thua se ro chuan an phun ngal mura then khat chuan sawian lak lo lutuk wang vek ani an lo ti he in hwal na hi kan sel ani chuan sa family chu an ming chle dona sauzana thindum lutuk chu loading chuakin apowa ra chua sa family elder chuan sauzan chu an hroi tu ani angin in bank dai turin lo tia sauzan chu a in bank daya ma se a thindum na chu chiang takin a mela alalang sauzan chuan he hi ipui na hria em remati pui che matia naran chuan ai hrelo ma se he hi ka du thlanna ania karilu ka siam fel vek to ani atia ian ran local pui tu elder chuan chu thilan ti awang chuan compensation an pedon ti soin chi getting pil level 1 doji chi atanga level 2 doji za then the na pil wang le chak mai elder go he pil king na a refine chu aron pholanga chu chuan mu chuan family member then kha chuan thousand chu pom turin an free ngala chu pil du na wang chuan in hol na chu ti top an pe ti lo hlom hle sawian chu thin rim se thian ading chuaka nalan yan ran he na engting he tiang thil hi ti ngamatia in hol na chu chung ko pani te rel ani thu sein ani na adu du ati top the ani lo thu a sei bok sawian chuan in hol na cancel chu rem ati lawa achan chu mei chi ina in hol na anti top chu thil za thak top kho kani apa le family an mol pho chu rem ati theilo yan ran chuan compensation hi ala tok lo ti em ni ani chuan chi getting pil pathum le cultivation technique lu tak ka pe yang che tin Mr. Cloud Sec izom theinan hun tha ka pe bokang che chu tok ki tm atia I du emo du lo emo he in hol na hi ka ti top don tho ani Mr. Cloud Sec leader in rem ti nai kalau kala ka vo lo che ma se he hi shero kan in thau lu tu ini na kha chiang ro atia ina chuan tuna chuan ka phu lo che ti ka ria ma se ka pa hi klan chi fania he tiang hmei chia zokin in hol na I to pani chuan kan family tan chuan mol phona na satakani chu wang jang ka pom theilo ani atilia chumi hnuat nalan in ran chuan an mol pholo deu dan tur chu ngai to sakin yana hena kumthum nuwa Mr. Cloud Sec lo kala kanin bayang kan he chuan wan tlang ma he in hol hi kan sela niang min he ani chuan idu angin engkimiti theyanga ipala I family po an mol pholo wanga tia sausan chu lo in rolin tuna hian yana hian engya ton mek ti asia ti mol phoi tu memni engtin nge nang hi el theyang che atia in hu sidna angai yan ran hi level 2 doze 4 star ani to a yan ero level 1 doze chi 3 star chawalani yan ran chuan hei in mol pholo the dan kong chunani in hol nei ka ti top don tho idu thlang ro sawian tuna ti top nge kumthum hnuwa atia thinrim takin sawian chuan ama ang mei che chu ama mo lo ti soin mupuya ane du lo thu a soita tuna chon engma kanilo mai the ma se jang kho ala bungbung yang ti in lekha le penala a thil engi mo azia ka chumi hnu aku zai thin athisen nem kai zuya lekha chu in ran lama the phein tuna tang chuan naran family tenen in somna engma kan nei to lo hei in hual na chung chang ani lo in hoi mak na ani ti soin kumthum hnuwa Mr. Cloud Sec ka rong kalang chuta chong ka hne nge yang che ti in a chuak ta ti chuan 3-year agreement chu an siam ta ani ti chuan nalan ian ran te po chu chuan tum ta an chho don chuan junior chuan Miss Nalan ian ran voina ithil ti awang hian nakina ila in chilo nge ka beise du ti theya in ngain idu ang ain che versu dochi continent hi azawania Mr. Cloud Sec chau hi sek chakle thil ti thei ani lo atia ati pa chuan amit chuwa eng chuak zawa chu mu chuan elder chuan anel lo hle khwetanga local nge ani asia rang takin nalan ian ran chu a chho pui ngala chumi hnu a chin in thakin sawian chu hun re taka akala ngoi renga thutla chuan apa chu lo kalin iana chuan apa hena mi zongzoi man tlak lo kani to ti an sei ti ka ria ma se ka tiama che kumthum hnu Mr. Cloud Sec ka kalin he na ka chang nge yang ka ti mol pho ho lowang che atia chu hre chuan apa chuan ka fapa ka ring tat che ani mi ni chanchin an sei thrin ti ka ria ma se ka fapa hi mi huai sen ani ti ka ria ani ka fapa ini hi kain chuang tak se tani atia
apa ne na tang chu tiang thu a hria chu alom hle a sawian chu tungru nei na khat thara sauzan chuan auction house a lei pil chak tak cultivation apna na pui thei tu tur chu iana a pe a lai hun tang chuan a chuak ta chumi no sawian chuan dam doi pil botol chu nge taka hu min ain se ruwa are luin enge ka tiang he ka din hun che taka tanga chu dan tu ri ka hre lawani atia vole khata opakhat lo ri in chu chuan no pang chan pui da imamo ni na langa ron tia makti za thian hoi kol vak vaka tunge ni enge kalaka indu atia o chuan laudu su ka tin lo wang che aron tia sawian chu ala lau thong renga lau thong tak chung chuan hoi chen na ini chuan ron in lan ro atia o chuan hoi kol vak vak su no pang iring chunga hian ka omatia chu chuan sawian chu ati mang ang zual hle engtin nge aring atang chuan o alo chho thei ti chu hre thiam theilo chumi nuwa chuan mi mak tak chuan aring chunga chuan om thu le kumthum kal ta chung khan sawian do chi chakna chu a him lu ta adam kho chho thei pha ti soin lom thu a hril bok chu hre chuan sawian chu a thin rim hle a nang hi ani mo kumthum chunga ma som thei mi lo min siam tu chu ti in thin rim takin a zum bun chu a phoya khama chuan a paya ma se rang takin chu zum bun chu lo kir la in chu ta tang chuan thara pakha thi a lo chuaka la thong za thian ina chuan tungei ni mishing nge ram huai atia a rap hle thara chuan master min ti theng kumthum kal ta chung khat nangma wang chen ka dam chuaka I thin rim ti ka ria ma se dam kho chhona tur kong dang ka nei lo ani atia hemi wangin tran puile che hi ka du ani atia he thalaw hi yaw chen master yaw law a thalaw kha ani a thi thnu a thalaw a sina jungbun kha sawian chuan anu hne na tangin aro chuda tu jungbun a bunga tang chuan a level chu up theiloin na satakin atla hiam ta ani sawian chuan putar nangma awanga kamol phauji kha isiem kadauchi absorb ban samla midang absorb saktu wazong ro atia chula hnu tanga chhodum chuan a hoile ta yaw law chuan nangma angkuma dauchi thiang hlim le chakne hi an omlo ka tan pui du lo ni atia sawian chuan atan puina amamo lo ti in a changa ma se yaw law chuan a coding le a ka pui du lo chuan kumthum chongin engma iti lo ting lawang tin chu ti huna thil theng tur chu isha chiang hle bok nangma chau ni lovin ipa le ichung te po I hlo don ani atia chu hre chuan sawian chu adinga a hoile ta chu ti ani chuan ti dan tu dage asia ta tia yaw law chuan ke hi alchemist kania pil ka refine theya liam ka ti dam theya I chak le zual the nan ka pui thei bok che kum khat chungin level 2 doze I them the nan ka pui theyang che atia sawian chuan alchemist a engreng e ini atia yaw law chun chu tiang I hriat angai lo alchemist go he pilking anti 60 year alchemist kha chu kalaka engma ani lo tin I du chon nangma nge po pil refine dan tur ka zir ti thei bok che atia chu thua hret nu chun sawian chuan angai event thar hlea yaw law hne na ole ani chuan karing chunga yom le theyang ma se kum khat chungin level 2 doze min ni ti nge turani ti chuan kadauchi ilo hibral to zongzong awang khan ka ngai da mangche atia yaw law chuan min ring theyang ma se master ti in min ko turani atia sawe chun ngun taka ngai tuin a master tan chun apum ta yaw law chu alom hle chu ta sawen chun a master chu a ming dik tak le alo chuan a huna zota yaw chen chuan alchemist yaw law tia share thin ani thua soya a chaw chuan a ero a soi du lo yaw chen chuan tuna chung ka chungchang kan soi lawang purify na tu dam doi man ro zong khom la ka thui zom chuan kum khat choi na satakin I level up nge yang atia ma se ring chunga ka omani ti hi tuma hrel suang che I chung te ngei po ti in chum hnu chuan yaw chen chu aring chunga chuan alu le ta sawian chu en ring tok thar hlea a reuin ka pa a to pa chuan ka ti tur ka hreto ka ti bei dongai lawang che atia revak lawa chuan zunar chu lai huna chuan aron kala ina chuan heta enge ilo ti don atia zunar chuan ilungai na hnem tur chen kalo kala ni atia sawian chuan ngai damadila kumthum kalta atanga a cultivation atak hiam atang khan alungai renga achum te po en kolin angai saklo hle ti asoi hun har sa ber ato lai po atana omreng thina wangin thinlung takin zunar hne na sawian chuan lom thua rila chu thua hria chuan zunar chu a hlim hle chuta sawian chuan a cultivation up le theidan tu kong a hra chuak to ti asoya zunar chuan alom pui hle a sawian chuan chu a cultivation pui tu chuan dam do chi sang le angai ti soin atu zinga khopuya kala tum thua soibok zunar chu kalve turin soma ani chuan arem ti ngala hlim takin yana kuchu awona lai hunrang chuan an chuak ta he battles through the heavens sa an level into dan chu ani level 1 na doji chi fight disciple antiboka level 2 na doze fight practitioner a omle a level 3 na hian dosi fight master omle in level 4 na da dosi fight grandmaster omle a
level 5 fa hian dowling fight spirit an ti an oma level 6 na hian dowang fight king an ti an oma level 7 na hian do huang fight emperor an om le bokani ti chuan level 8 na hian dozum fight ancestor an ti bok chuan om le a level 1 atanga level 8 thlenga hian 1 star atanga 9 star thleng an omani 9 star an pel nuwa an level dot chi hi an kai chau zelani ti chuan level 9 na hian dozun fight venerate an ti chuan om le a hi 1 star atanga 9 star om le in 9 star an thlen hu hian I thak danglam na voi ko an nei le nga ya 1 atanga 9 change sa om le ani ti chuan level 10 na hian ban seng half saint kan ti khan oma ta hian early middle late stage an om le a ban seng level 8 chuan 1 star atanga 9 star kha a om ve lawani ti chuan level 11 na hian do seng fight saint kan ti bok khan om le a 1 star atanga 9 star omin start ina hian early middle late stage an om le a ti chuan 9 star late stage sa om ta hi half dodi ti in an ko bok thina ni ti chuan level 12 na hi dodi fight god an nia hi a level sang beran ni ti chuan atu ka lo nia sawian le zunar te chuan utan city a southland market an thlenga sawian chuan pil refine na atana man tur harp le tumani herbs te en kwal pa chuan an in fiam pa ma se chuti lai chuan an ma jiali family an yang master jiali o le a hau te chu an lo kala jiali o chu ni so se thian hei hi southland genius kha ni lom ni ti in sawian hne na test nung bera level 1 doji chi 3 star ra chau ilo om ti ka ria I cultivation up theina tur herbs izong emni tinge jiali kan market a ilo kal mai lawang alchemist thiam takan ruai thara in kan ai chuan pil kan nei trafe jok ani atia chu athu sei chu lai mi te chuan an ria ran takin jiali market lam chu an pan hala sawian chuan engthil nge ti itumatia jiali o chuan utan city hi family pathum te in elna munani ti in sauklan chu an tlu che thoi don ti asoya nalan ian ranin anin holna ti to padu awangin sauklan chuan in ngana turan nei to lo ti asei bok chu wang chuan sauklan te marketplace chu tharum mangalak sakani tur thua thila yana hne na chu apa hril wat turin ati bok yana chu a thin rim hle ma se a in sum phram phrama jiali oli a hote chu an kala ron hoilet le in yana hne na nalan ian ranin in holna aron ti top dan chung chang kha enge ingai dan Miss Nalang Ian Ran hi level 1 doji chi 3 star chakna cho nei chung hi chuan I phulo tak zetani ni so zet hiana tia zunar chu alo thin rim hle khoi deuh hlaka tuma ma se sawian chuan alo danga zunar chuan tinge min dana tia iena chuan min timwal phowin min musita keima ngei phuba kala la anga tia chumi hno chuan master yaulaw kai roina hnoya training chu an nei tranta a yaulaw chuan sawian hian level 2 na doze level a then vele pil refinement azir tir don ti atiama ma se tuna chon sawian taksa ti chakphat atumani achan chu high level technique tam tak chu taksa chak tak nei te chawin anzir hlotlin thei awangin master yaula chon hrui mangin yana chu a vorepa yana chon na ati hle ma se ma ason du ema wang chun atur zela tiang chon rei tak training nein kumchan ve chu aliam thuaya yaula wa train hnoya chuan sawian chakna chu a thang chho chakle ma se chuti la chuan jiali klan chu alchemist lucy puinain utan city a pil market chu hloting takin an thununa alchemist lucy hian in cultivate nana tangka MMA pil chak tak siam chokin chu an hral thei hle a sauklan sum dona chu atlak chiat pha ta ani jiali klan te chen na ina utan city a family pani hruai tu an lo langa ani hi jiali klan chief jiali b ani a pakhathi Oba clan chief Oba pa ani hlim takin an sum don na hlotlin te chu an lo lom meka an lo hlim hle ani pani hi Lucia alchemy thiamna in ngatin an sum don na akal tuan zel theinan pil siam sunzom zel turin alchemist Lucy chu an tia ma se Lucy hi midu am takni in rin tla ka ni lo utan city ani ai alchemist thiaman omlo ti hria in adin mun chu pangtang ka in pilan hral atanga hlokna 50% chu aphu tani an du lo chuan a in hnuk dokanga Southland te chu apui don ti asoya du thantur dang om lovin klan hroi tu pani te chuan du lo chungin an rem ti ta heti la hian tharuk chung zet aloin cultivate nuwa sawian chuan hruya vuak po atur thei to hle technique chak tak tak enge mazat thlotling takin alo thiam to chung zinga pakha chu octane blast pump technique ani santaka zuangin lunglian tak chu octane blast pump technique phang chuan a hnek darveka sawian chu amasona awang chun a hlim hle he technique hi black rank technique ni in mi atekna na hlom takani technique hi rank chilia thenania level 1 yellow level 2 black level 3 art le level 4 heaven level technique kan ti kha ani
yaula chuan flame chungchanga soi fia le a cultivator pa ngai chuan flame pa ngai an manga aronga tak po le flame chu a chak ti a soi ma se chung zong aya chak le mu har em mai mina zongina an nei theilo heavenly flame anei chu a pholanga heavenly flame somni pathuma om thu soin chung zinga rank som pakhanna bon ceiling flame ani thu a rila chu heavenly flame mu chon sawian chon ro pui ti hle master yaula chuan heavenly flame si pil refinement na atan chau ni lovin mi be nan po achakin a hlom hle ti asoya yaula chon sawian hne na level sangjok a thlen vele tu ma ala zirtir ngai lo technique a zirtir don ti atia mani chutia in biak lai chuan thoman ria zunar chu lai hmuna chuan arun kala yaula chu yan ring chunga chon lut vatin zunar chuan sawen a hliam chu a mu chuan angai tu a hlea engtia hliam chu lo omnge ti a zot vata yana chuan a training na khama tanga atlak wangani thu asaya zunar chuan oi main do takin a en kolta sawen chuan zunar chu en renga zunar chuan zak takin enge min en renga tia yana chuan engma ani lo thuina chang vata zunar chuan yana a chaw hle ti hrian alu chu ama chunga ngat turina tia mu ha dam ro ati yana chu rei lo te amu hila chuti la chuan zunar chuan ado chi chu yana taksa a transfera chu chuan yana chu adam theinan a pui bok chumi nu rei vak lawa chuan sawian chu alo hara boroka kangin energy chaktakin a hual velti yana chuan a hre theya amang angle chuti rual chuan adochi po alo pungti a hrebok yana chuan level 1 doji chi 9 star a thleng to a level 2 doze thlennan step khachau amamo ta ani chuti la chuan zunar chu abula alo kala ni chung hian atopa chon ilo harta mo atia yana hnena muthillaya in cultivate thei hi kala hrengai lo I talent hi aro pui tak zetani atia sawian chuan a chan hrelo ma se alom hlea chumin tu a cultivation chungchan rot angai tu awangin ngai damatira an sau family din hun chu a zota chuta zunar chuan an family din hun chu a chehle ti a hrilfia jeli family chuan an market chu an thunun vekti soin langsar takin chet an ron langam to ti asreya chu wang chuan an sum don chu na sa takin atla chia ti a hrila chu thua the chuan ia chu rei vaklo angoi renga chuta iana chuan a tha e chuti ani chuan market a kan kalanga he har satna hi chinfel dan tu hi ka zong don ani atia chumi nu a chin chu in thlakin jeli market a chuan jeli family mi te chuan until siam te chu ring takin an lo promota mi zong chu an cultivation pills zor chu leithoi turin an thrila cultivation speed chu ale zazetin atipung thei ti an sei chumi awang chuan an bulvela chuan mi pui tam tak an lo pung khom to chuti la chuan jeli family an young master jeli ole alchemist liu si te chuan sau family te chu sum don na engma an kalpui theilo nan an lo khabbet ta chuti la chuan ian te chu an lo thlenga zunar chuan jeli family mi te chu an mi te nen lai mun tang chuan chuak vat turin a ron tia ma se jeli o te chuan an tum lo na samei alchemist liu si chuan zunar chu a koka nuizat me ze thian henula mel thatak hi tunge ni atia jeli o chuan sunala ni thule a hnena pek alo tiam to kha ani ti a hrila chu thuan hria chuan midang te po chuan lui chungin sonula mel thatak so iman watang uan lo tia jeli o chuan chapo takin alchemist liu si hnena keima ngeng government sakang che ti in an lam chu awapan ta sawian chu a soprep don ti soin a soprep nuwa zunar chu chemist liu si kuta a hlan don ti a soya chu tilai chuan jeli kan mi te chuan sawian chu an lo nui zata yana level 1 doji chi 3 star level son engtikong ma in sonula so ahum him thei don lo ti in yana chu an lo nui zatna sameya chung zong chu hre chuan yana chu an sum thei to lo athil ti thena thar chu ahman atum ta a vacuum pump technique mangin apia thingphek chu ala jeli o chu atek nan ahmang zui la taka aleng dora chu vacuum pump technique mangin a pot let le a nek ta shrep mai jeli o chu le a chuan a thal hol maya yana chu a hoi kola midang min be gamin la ome matia jeli o le hauta chu an hlau thong hlea yana chu an rin ang reng alo ni to ho lo alo chak to lutuk heti la hian liusi chu a thin rim hle meya a chakna chu level 2 na doze 6 star lai ani awangin a soi sakrep theiring thin rim zetin a power activate no pang voina hian nungdamin ka chua ho lawang che atia heta hian episode chu a top ta ani episode dot le milo thir sakle tho donia